huan yon khua hi alo langa chu khua a chuan meichhia te chuan thu an nei em a chutiang bokin jua hun khua a ve thung chuan mipa ten lal an shot ve thunga an kho pahnih chuan anin ngei lo em a jua hun khua chu in do na an chak lo awangin an young master han shua chuan huayon lal fanu nupuya aneya huayuna a chen ve chu anga ya young master han shua chu sokor to lai le rin huayan khua a chuan an phur luta kho chung an han lu chu nu ho chuan an lal fanu tu ber nge anayang le ti ten an lo soi ho vela lal fapa in thin chhalawa nei thu le a doctorin kumsom ni thleng bak adam theidon lawati an ti thu te chu soi hoin tinge chutianga thitur te heta an lo tir le ti te in an khonga I hle maya chuti lai tak chuan meiche pakhat chuan chak tak main sakura run khala anunga chuan anung zui tu te chuan an ron zui ve mek boka lalfa pa te nen anin to don chep chuan ama zona tolai lir asu chep awangin asakor chu apot ding thuta che chatin ama chu boraka chuan akang lop chu lalfa pa chuan a hriat awang chuan a run thlok chuak ve nga la avadong ta chat lalfa pa hian he khwa a lo kala nupui run nei atum na chan ber chu an lalfa nu pahni na chen chu chu nupui run neya dragon bon an ti engnat na po ti dam thei huayan ro hlu chu lalfa nu kal tlanga nei chu atuma ni lean thlen nu chuan chu meicha chuan tungei ni ti in han zo ta ju huan lalfa pa han shua ani thu te a han soya chu nu chuan va pan na yin email chale mai naktu ka kanin nayang avati deuh topa nunglama chang chuan chu nu zui tu te singa pakhat chuan inui na phal lawang alo ti chuan ka tetlaya changin ka du engma nei lo ka nei ngai lo ka thil di la piang chu ka nu in min phal sak chin ti in atu ka nei nga la du thu chu asoi zom zata asokora chuanga kalatum chu lalfa pa chuan tungei ni ti in han zo ta chu nu chuan chen jan lalfanu pathum na kani e ti in alo changa chu chuan lalfa pa le a hnung zoi tu pa chu a chhawng hle lalfa pa chuan head attack te a han nei der vela lalfanu hne na chuan anat na te an han soya kumsom ni thleng ba ka dam don lo te an han ti chuan ani chuan chuti chu kanin nei watanga ya ni chu alo ti sam e ta lalfa pa hne na chuan min tong ma sa chu iwa nei hle mai ala ti zui lalfa pa chuan ti wak ngai na shelo takin an tlan liam lai chu a thlir ta ringota atlan liam nu chuan mi pui ho chuan lalfa pa chu awan doi thu le lalfa nu pathum na chu mirap thlak tak ani thu le abula chuan adai reilo tur thu te an soi zui nak naka post house chuan lalfa pa chu ril runom lo takin a local kwal vela a chha hlo pakhat chuan lalfa nu pathum na chen jeni chungchang a hria te chu a run shil lalfa nu chu kho chunga a in di thu le poisa ka nei lo zia te mi zong in ama chu da poimo tura a do thu te le princess syndrome an ti nat na anei thu te chu a run shila a chha hlo pa chuan lalfa nu pahni na zok a sakor ti hlau tura a tir thu te le tinge ama sakor zo khatia an lo ti zok na chan a sha lo thu te le engtin nge an ti zelang ti te chu a soi tel boka lalfa pa chuan a rem ang zelin kan cha chawang ti in a chang ve thung chung thil thleng zong chu meiche pakhat chuan a laptop a chuan a lo type miala chu nu chu jauja ni in screenwriter thiam tak ka ni tiang thon thungai nom lu tuk te ka zia ka ti tin ama le ama chu ain fak lua ma chu a story zia chu a topika the tiger sniffing the rose ti a chulu tel boka a bank account te a han check chuan yan zanga somsari pathum che alo ne ya engtika nge ka thil zia man te hi min lo pek don le ti in a phun zui nga zat chuti lai tak chuan a phone a ron ri a Mr. Changalo ni a script zia a Mr. Hanan a chang tupa thuwa zona anei thu le awachin fel theina na va betur chuan a shil
Jia kia nin poisa min lo thon don tuem ti ya azo ma chuan a kol chu a ti top mana alom vak lo hle Jia kia ni chuan shooting na a chuan vakal chilin Mr. Han chu va mu atuma a hmuna chuan shooting lo nein a fans te ho po chuan an lo aw na sa hle maya Mr. Han bulova thlen chuan a script zia a yang master shua ami sia a zia dana a du lo lai le dik lo lai a om a lo ti a Jao Jan chuan a dik lo ti lai min shil thei ngem a ti lai chuan ngai ven chhun zom lem lovin shooting tur chuan akala a chhun zom le ngal da ya Jao Jan po chuan a aw zui lang langa abula chuan ron kal le in Ralph pa shua khan enge ti atum ber ti in a zota a han shil fia le vela a soizo ma ma chuan akal son le ngal da ya a kha to ka a shoot pa chuan thil te chu an soi du na Mr. Han chuan Ralph pa shua chuan kha khwa ami Ralph nu ni lawin mun danga mi a mangai tur ani ti ten han soya Jao Jiani chu a thil soi ve lawang chuan alung oi vak lawa Mr. Han chuan mi tu ma ilangai zong lo ti a sha theya chu wang chuan love story chhazo le ngai nom zo ki ziak du ani chuan relationship a ma la ma saro ti ten a shila shooting chu a nei chhun zom le ngal zat a room a thlen chuan Jao Jian chuan Mr. Zhang chu kolin Mr. Han ne na anin biak dan te chu a han shila a biak thei lo thu te le biak a har zia te chu a soya anin biak lai chuan a bank account chu a han check le a tlem zia a mu chuan Mr. Zhang ne na chuan lo lungai lo turin le chataka a zia chatur thu le an shooting tur po an postpone lo tur thu te chu a shila anin biak na chu a ti top nga la a han zia chan le tak taka chuan a script chu a zia pa te chuan vo ina Mr. Hanan a thil soi te chu angai twa chuaka engtiang taka thiam nge ka ni ti ka enti rang che ti in ngor takin a zia ka upload te chu chi sang sang ngai to in zia a han tum china ma se a dik thei ngangin a she si law a topa chuan a beidong chuan mangai le ngai zong kala nei lo wangin mo tianga love story hi ka zia thei lo ni a nui za thak le mai te chu a han ti le nu nu a tok zinga ni chuan Jao Jian chu a khuma chuan a thil zia lai chu a final episode alo ziak meka a zo chuan a khuma chuan laptop in screenwriter ni hi alo na mai lo hle mai ti in a mai mi ching zom ngal zat a han har chwa le chuan mun dang da ya hian alo oma alu te chu a hai moi moi ya a bul vel han en chuan klapa akala custom te a ha emo a in ti a aruma chuan mi chen khathi an lo mu hil ve a thoman sha chuan ama chu Ralph nu ti in chibai te an run buk Jao Jian chuan engzat nge an hlo ti te a han zo chuan an soi liam liama chung an hlo an soi chu ama na pe ka ngai mu ti in alo lungai mana ma se an ni ho chuan Ralph nu itan chuan engpo kan ti theye an lo ti chuan Jao Jian chuan engtin momin kau ati a Ralph nu min ti em ni ti in a she thiam lo hle an ban te chu a han en sak dia dia ta lotus bracelet bel om musician hawina an bun chin a scripa azia kha an lo bun chewa a makli tuk chu pona tlan chuakin a chevel te chu a han en kwala ka sha to nu chu a ang ka ti renga ka zia ani wang hi anyang ti in a script zia chunga chuan atanga ni ti chu a in she thiam chawa a thil zia chungai toiletin hwaya na chuan meichhia anal zok ti te le mi pa le meichhe ho anin kar thlau zia te chu a she chhuaka a ma a har chhuana a chuan zuklet le in engtin nge he khwa hian Ralph nu pathum na chenjan kyan anga ka om theyang le ti te in angai to a Ralph nu chu anin nei zana tura shaya ni thu te le episode thum thleng chia adam thu te chu angai to chhuaka musician ho bula chuan tun hi eng episode nge ti in han zo jingota an lo bo na samaye Jao Jian chuan ka soi om zia chu tuna enge thleng mek ti in han zot le a chu ti lai tak chuan a chia hlo pakhat chu man mo takaron tlan lutin Ralph nu inin nei kor tura ron thlenge a han ti chuan
in nei kor a ti in alo zot le ta chu pa chuan o nak tu ka in nei na I hak tur kha man mo taka thui turin kan tia tuna an zo che a hachin ta che I hato kem ti te en na na a han ti chuan ja jan chuan an thil lo ken lampan chuan episode 3 ti in zalo takin anui hak haka rang tak chuan a cha lo pa chu an ko ron ken te chu da bo wa turin le he thil hi in nei korani lo mi thi korani hi ti in lefa pa han shwa chu anei don lo thu chu asoya kor ho chu labo va tur chuan a shil ngal bok post house lefa pa omna chu lo lang le in apona chuan in nei bo sai tur te chu an om chewa lefa pa en gol tu pa chuan abula chuan khung hau khu min veng him turin khuta khwan ni zana changkhan kan omantia ma se min veng tur ni lawin min en thla turin ani an om zok ni alo ti a chuti lai mek chuan roma chuan meiche pakhat hi ron lutin lalfa pa chu chi bai ron buka a cha lo pa chuan an lam changani thu te chu a shila chu nu chuan lalfa patana mirin omani thu te le lalfa pa in boina ato po a hwaya na an lam spy ho zong zongin an pui thei tur thu te chu a shila an ni po chuan an plan lalfa nu pani na nei an tum dan te le an plan chu hloting lawin lalfa nu pathum na zok an thanga a o zok thu te chu an shila lalfa pa chuan khwa an lu tira heart attack anei der na chan po mi puile he khwa a umten an ta na mi nok sak lo le chaklawani an rin theina na ati ani thu te chu asoya an soi zo nu chuan chu nu chu a chuak zui le ngala a chwa zo cha chuan lalfa pa chu aron khu le ngala a cha lo pa chuan I cha em a han ti chuan ani chuan lo lungai lo turin le chutianga heart attack ane o samai mai lo tur thu te chu a shila engtin nge kan ti se lang ti ya a han zo chuan han shwa chuan tuna chuan lalfa nu pathum na hi ka nei ri anga chuan zan ina turin ka shai hlumanga chuan chumi nu chuan complain nga ya let le in lalfa nu pani na zok chu kan bitum le anga ama kal tlangin dragon bon chu nei kan tumanga kanat na hi kan ti dam theyang kan si pai ta signal nan helai ta wara me ka ti alanga chumi nu chuan he khwa hi kan ne thei tuang alo ti a cha lo pa chuan I fing hle mai a han ti chuan han shwa chuan tuna an na thok chalo hau zong kha an vain ti hlumang che a han ti chuan alo hlau hle maya ti lo sham turin le mel ma te khwa a an oma in rin reng an ngai si wanga tun chum chu ngaidam sham turin adila amik takin ama chuan ngaidam sham turin atia ni han shwa chuan ani chuan tun accident a amo phur tu ber kha zong chuakla thatang che midang hawin anti swal to lo nan ati shama ole ti in chuak zui ta ngal bok anuwa arun let le chuan in ti thei takin relfa pa thil ti swal tu chu ka that to e a han ti chuan han shwa chuan mishing nilawin sakor kha alom that turin ka ti che alo ti le dai jaw jan chu aruma chuan thil lo ngai to na sa hle maya han shwa in a sakura thatani ti a sha chuan ama warning a pek na ani theyangim ti te angai to a abula ompa chuan ichunga engma atingam teulawang che lungai su na takin adam lawa chutakara kan khwa a omboka ti in a hlo omlo thu te chu asoya jaw jan chuan chutyang thu te chu lefa pama a soi ring ring lo turin a shila a chha lo pa chuan kachunga engimo athlin pun min chanang che a han ti chuan chutyang soi reng reng su keima po ti to na kala hin a ti a script a in zi angkhan kanin nei zana tur chu inin thita ila kan khovela ka har chuak theyangim le ti in angai to a chuti lai mek chuan a chha lo pa chuan lalfanua ngoi lok te in neina thil omdan tur te kan shilang che ti in thil poimo te chu rang takin han shila jaw jan chuan ngoi lok te nang hi jiru ini ti ro a han ti chuan o alo ti wata jaw jan chuan nang hi ka zia lai che khan ka chong nem tir ma che ani
tuna chuan character sombak voi khata soito suang che a han ti chuan ma se aron ti zuaya lo po chat vatin tuna in nei na ceremony chu character somin han soite a han ti le thora a han soi ba ubawa jajan chuan a soilai chuan flower parrot kha angai lawanga ti in nei anga khlel to lutuk ti in kanu te chu ilo shil mai don ya ati a chu thil chu a u naw nui na lo sha chuan a lo rim ti ve maya pasala nei chuan a puitling ve de uma na ti in ala chan ve thawa han shwa chu a chhia hlopa chuan man mo takaron mule in ani nei sana a man tur chu aron kena chu tur na thodan te chu a shila chu ti ral chuan lalfanu chuan kung fu chia a man shin thu a shila alo in ven theinan chemte chu hlana tuma chu ti lai chuan han shwa chuan in ti boy po ni ila tunge chakzo ka irin ti in ano chuan a pe a ves chu avom ke chuaya a chhia hlopa chuan kalo ngai to thui mama ani ti in thu pha te a choi nga la han shwa chuan zan ina ka thange nge nga ya ni ala ti fana chu ti lai tak chuan lalfanu in flower parrot chul ani thu le lalfa pa chu amen suna shwai ngal tura ati thu chu anron shila chu ti lai tak chuan jajan pon a in nei korte alo hachan meka chu mi pa chuan inge in nei na a step dot le ti te a han zot le a an han soi nu po chuan cancel tur chuan ati veka lalnu zana volunteera va mu thleng po chuan ama ero chu a chhia hlo te chuan lalfanumi sia te an she chianga an lo ngai thaliam vel mai bok han shwa chuan chenjin jin chu aruma chuan a chhia hlo pa le mei che chen kha thau te nen chuan an lo nga ka lalfanu lo thlen chuan an zawai chuan an chuak veka an pani tiam lowin jawjen chuan a be masa a chibai bukin enge an ti masak ber tur a han zota han shwa chuan kanin nei zanania wain te han in masa ila a han ti chuan jawjen chuan she tak chungin apom ve mai boka ma se an in don ta ka chuan an boy nuwa chuan tur omna zok chu she changle to lovin ati ngai na she lo chu a pai taringota adang thin bel le in anin don lai tak chuan a mai kor a han phela a mel chu khovel tak taka Mr. Hana chu mi scripa han shwa a changtur awabia kha ani ti a han mu chuan makati hle a han shwa ero chuan she thiam lo hle in anin biak lai chuan han shwa chuan jajan chu chopstick manga a ngong hnung lama changa vi mai chu atuma ma se an chhia hlo te chu an lo lu ti a mu chuan ada chale wata jajan chuan tura shai tum thu te chu a soi wata ma se an oi vak lawa a chhia hlo te chuan ani nge ni ti an rin theinan a pani chuan a han in ringota a chhia hlo chuan lo khapin boina siam lo tur le in beng dai tur chuan ti ma se jawjan chuan ala ring hlel ema zu mai ni lowin an ei tur chop te chu a han ei kwala engma ala ni lo wang chuan a muya khwan ata tanyang ti in ama chu pan nain a zuk fo pa han shwa chuan alo du lo hle a ma se jawjan chuan a chhia hlo pa ne na chuan kalo thita ni chuan a taksa hi sakor panga mangin in lo put daranga atu chuan kwana thlengin in lo shem donia ti in a cha ve thlapa kalu hailutuk kha a thok china ni ti in a pai kwal vela han shwa om tak chu a zu khoi le chata han shwa chuan om dan chu makalo ti hle jawjan chu an bula khuma chuan ni khoshilofin atlu ta nga la